Dingpui Hnamte ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Sanghnih 25 January kum leihawl eh eng nge thla leihawl kan lo thleng ta der mai a, ka rawn lang khat riau mai a ih nia hman loh leh buai karah rilru a lut em em te a awm thin mahsela sawi vek te rem thin lo va. Hei tawi te in ka rawn lang lawk teh ang ka tia tunah bible chhiarna leh tawngtaina kan nei zauh a chutah chuan nizanah khan facebook ah kan lut a ih hmeichhia pakhat rilru na deuh mai a video post kha ka hmu a keipawn ka va comment nghe nghe a ka comment te pawh min rawn reply leh nual a then khan min rawn nuih sawh leh bawk a chu chu ka han sawi lang zuai duh a mami online shopping tih kha ih hei mi hi. Tha lo tha tih lampang hi kei chu han sawi hi tha lo ka ti em em rual hianin keimah lo experience atanga rawn sawi ve ka duh a. 2019 khan Mizoramah kan rawn chho a Hyderabad atangin kan chhungkua hi sawi tawh ang khan thawmhnaw hi incheina kan care lo em em mai a, kan fanu upa ber Matei Sangsangi hi chu amah a inchawm zo leh khatianga ama pawisa thawh chhuah hmanga duh duh lei a nih vang khan incheina te chu a care a engkim thawmhnaw pawh a nei tha a. Marawh chu keini chhungkua taka hi thawmhnaw kan neih that loh avang khanin enge ih Zion Ministry ah te pawh inkhawmna te kan va hmang a chutiang chuan Zohnam khawmpui ah te ka kal fate pawh ka hruai ve diah thin avang khan thawmhnaw kha ah online atang khan ka chah ka chah ve a ni maw chutah chuanin hei A lan ang hi ni ngai lo, ka kawr sen pakhat ka chah phei kha chu hei a man a tlawm reuh si a, 650 an tia a deliver na nen chuan 750 zariat a nih chu a ni ta, a mawi hi ka ti em em mai a lan danah khan mahse kan han chah thleng kha ui lo chhe lutuk a nih chu maw hei a tak leh a tak leh a thlalak kha a inang lo reng reng marawh chu khangah te khanin eng nge kan tihsual a nia kan chah a ka ti mai thin a chutiang chuan thil tam tak ka chah a. Ih a chhan chu bazar te kal ka thiam lo em em a, mi han dawr hi ka hreh em em a, a chhan chu bazar kan kal hmasak ber khanin eng nge masala kha ka zawng a, chu chu khan han zawt kual vel kha ah a dawr a dawr neitu ti mai ang kha mi a kawta thil lo inpho khanin a to i tih leh lei lo mai rawh kha min tia ka zak deuh a ni, vairamah khan thil dawn kan lo ching thang sia thil hi a man ngai hian kan leih vak ngai lo vairamah chuan hei shopping mall te nih ngawt loh chuanin Bazar a inpho te, sawmzi bazar te khanga kan kal reng reng khan Muslim ho dawr a nia, hei hi chu i ti mak pawh in ti mai thei a, amaherawh chu Muslim ho awmna ramah chuan 300 an chhiar chuan za ten a lei thei a maw khatiang kha a ni ta a ni. Chuvang chuan thil reng reng kha dawn te kha kan lo uar ta, Mizoram leh Vairam dinhmun kha a inthlau em mai a, khatah khan bazar kha ka zak a, ka hreh a, a nuam ka ti lo, ka kal sawi pawt pawt hian ka hre thin a ni. Chuvang chuanin ih. Online a thil chaha ka ching ta em em a, a then ka chah fuh a, a then ka chah sual a, chuan a hnuah chuan hei mami online shopping kha fb ah a rawn lan reng vang a ka hmang ve ta ah ka va ti thin ta, thil dang midang khan an ti tlawm nge an ti to nge kha ka hre chuang lo ta, ka thil lei te kha thil tha tak a ni ngai chuang lo a, hei hair serum tih te ah leh sunscreen tih te leh body lotion tih te leh roll on tih vel mai mai te kha a nih chu. Chuan hei a fel hi ka ti thei lutuk a, hei englo free deliver kha ti bawk sia ih a rawn deliver vat vat zel a, tunah khan lo order te ila naktuk ah te khan a rawn dah zel nih chu. Chuan a thil hei a thil a advertise dan kha a ngaihnawm a, a tirah chuan hnute chauh lang khan a hmel lang lo khan a ti thin a, ka en hmeichhia pawh ni la hei thian pahriat a chhang tek deuh khan hmeichhe hnute lian kawh lah hi chu hmuhnawm ka lo ti ve ta. Kha vang khan ka en ka en thin a maw chuan a hnuah khan a hmel a rawn lan hnu pawh khan a hmel te kha a no sek reuh a, chuvang chuan a hmuhnawm ka tia ka en thin a ni. Nizanah khan ka han en leh kha ui rilru na deuh mai a a thusawi kha ka lo en a nih chu pawi ka tihpui khawp mai a, mi sawi chhiat chu ka duh lo na engati nge maw ni le i chikna hi tam viau maw ni le hei an thil thil an zawrh thil zawrh reng reng hi amah chauh lo pawh hei midang thil zawrh te pawh ngaih lo a awm ta umm keipawhin hei enge. Ih food supplement anga te pawn keimahni products pugos te kha ka ngaih lutuk ta a then chu ngaih lo pawn awm mai thei ta chuan tunah victus kan ti leh ta victus hi ka ngaih over em ka hre chiah lo ta ka ei tam ve ang reng a ka ngaih em em pawh ka hre lutuk lo na rualin ka ngaih aniang hei ka hmai te hi hmai duk te a rawn reh a orex v te kha kan han ei ve leh ta chutiang chuanin thil dang ih. Midang daih products te ang te pawh hi ei kan nei thin ta, kan ngaih leh ngaih loh kha kan va chiak chik chiah lo a, then chu chik lem lo pawn hriat ve deuh a ngaih te a awm ta, a then chu ngaih lem loh hei khatiang kha awm ve leh thei ni ta, khangah khan an tihna zawng zawng leh an comment kha kan en khan ka la inat a nih chu, tin chu mai bakah pawn kei chu hriat tawh ang khan A hmain engati nge ka chanchin khatianga an han sawi an tih vak vak khan Pi Mapuii khanin kan inbiakna chungchang a leak out a khati khawp a, Zoram pumpui huap a ka mual pho na te kha kei pawn ka hre ve a nih chu. Hei mihring te hi a mak lutuk a tawngkam hi kan duh dan hian kan awm lo. Hei kei pawh mi rilru ka ka tina duh ve kher chuang lo tihnat ka tum vang ni lovin ih a chang chuan mi rilru va tihnat chang kan nei thin. Hei kan unau kar angah te pawh mahni lawk pawn sawi ta mai mai te ila keimah pawh hi hei eng nge dawt var te pawh ka rawn sawi tawh kha ih ka fate zawng ṭah tur kha ka kan lo dawn a lawh hi harsa khawp a zawng ṭah loh chu a kung a sang bawk sia ka naute pakhat nen khan bawihte nen khan kan va lo kha hei chanchin sawi sawi ta mai la Pathian ropui nan chhungkaw mualpho na pawh ni se maw chuanin kan hawlh phak chin kha a tui lo kung ami kha a nih vang khanin mahse an la no tho ta a no lai chuan tui lo em em lo ta mahse a rawn chan deuh khan kha zawng ṭah kha a tui lo a ni. Keimah kha a ziat tu ber ka ni vang khan ka hria anih chu maw chuanin mahse a dang kha kan lo leh thei tawh chuang si lo kha ih a a tui vek anih hi a tui ka tia chuan hei a tui lo tih kha chu ka hre tho na chung kha a tui vek anih hi ka lo tia chuan kha kha an lo chhinchhiah ka hre si lo chu a hnu khan kan nau kan u fapa kha a rawn haw leh ta tlangval kha a va lo ta teuh mai chu tui bawm ami kha tui tui kung ami tha deuh kha chu chu a tira tui lo ka tih a tira tui ka tih kha. Hei chu tui loh ni hi chu mate tan chi loh kan ti leh kha tawng duh lutuk tawng thei lutuk kha kan ti tha leh zung zung kha ih hei ka u tan chuan a lo huat awm ta lutuk ta a lo ngaihawm mi hmaah ti mual pho ih amah khanin a tui lo zawng kha a ka fate pe khatiang tih anga khan a ngai thei ve leh ta nih chu pawi lutuk ta khatiang te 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 kha chu kei chuanin khatiang khan ka lo ti bawrh bawrh ta ka tawng thei em em a ka tawng rang em em a chutiang bawk chuan hei hmania te pawh kan lenna ah te pawn ih. Kan kalpui nu kan thian nu kha rilru ka ti na tih reng reng ka hre lo a, a chhan chu eng nge kan thil sawi kha kan thil sawi chu sawi chhuah pawh ngai chuang lo mahse kei chuanin a ngai lo ka ti rual khan tawi te kan sawi anga a man a lo en leh a ni pawn pawi chuang lo ta hei amah kha ih hmangaih tiang ka ti chu ani chu ka tan chuan ka chawng khawp a nia hmangaih te hi ngah khawp a zawhte te hi a nei dur dur a ih a zawhte te hi an rim chhe ropui sia zun ek nen an inhan kal te hian thutna mumal pawh i awm lo a. Amaherawh chu ka tan chuan Pu Chawngkhupa ang mai hi nia hi kan tia nih chu kha kha hei rilru lang tlang deuh khan ka sawi ta kha a tan chuan lo na ta ngawih ngawih a tu kha kan han let leh tur kha a lo leng suh u inleng neih chi pawh ka ni lo keini chu kei chu ka rim a chhia a hei ka inchhung a tawp a inleng ka mamawh lo lo te ka hre chhuak tan chu pawi ka ti lutuk ta hei rilru tawngtaina nen Pathian hian a ngaidam ka dil leh chu maw a chhan chu hei tikhan mi hi kan inang lo em em a kan tawng bawrh bawrh ta khangah khan kei chu. Hei mi rilru tih natna tam tak ka nei ka channel ka siam tir atang pawn mi ka ti lawm thiam lo tin rilru hi puitling tak hian ka awm thiam lo aniang comment chhe deuh deuh te lo thlen te pawh hian ah an mahni kha ka haw chuang lo ka chhinchhiah lo na chu tikhanin ka va chhan zut zut te kha ka lo ching ta thin a nizan khan hei mami te kha mami online shop kha ka lo en ngun ve sia ka lo dawr ve ngun thin sia. Mi chuanin dawr dawr suh pawh min ti mai thei a, a tumah hian min khak chuang lo ta. Amaherawh chu mi tam tak comment ah khan an ei lo viau tih kha a hriat a ni. Mahse, ka lo khawngaih tlat mai nih chu ka lei nat reuh khawp mai, a rilru kha na viau a ni tih kha a hriat a. Chu bakah mimar mimal private chungchang han insawisak te hi a tul miah lo ta. Keini pawn kan va sawi loh lai eng nge maw an sawi le tih ang hei ani pawh i pasal i bialpa i then tih ang lampang te khan lo sawi ve nasa aniang comment ah te a khang te kha a tul lo ka tia chu chu hei pi mapui pawh hi umm hetia youtube kan khawih hma daih te hian kan lo amah pawn a sawi ang chiah kha a aw mawi kan tia kan ngaisang a tiang khan zep thu suah kei pawh hian e pi mapui hi van fel tak mah mit khua a ni bawk a engtik ni ah maw chuan ka la hmu ve ang hei mirethei te tanpui a. Mizoramah mi rethei tam tak dikna chanvo hai chhuak thei lo ten an dikna chanvo te an hmuh phah ve thei ngalh ka lo respect ve lutuk a nih chu zep loh ah chuan kha vang khan keimah pawh khan Mamita chu mahni te pawn ih kan Mamita awm thin SP kha an lo sawn chho tawh ta Aizawl ah kan inthian Pathian khawngaihna zarah tisa leh hei Thlarau lamah kan inthian ta ngawih ngawih ta lawm awm a, khang chungchang te ka hrilh chak vanga khatianga bia kha ka ni ta, mahse ti danglam rawh a thupui ka tih pawn a theih loh a ti tlat a, a lo theih em em hei youtube kan han siam ve a, chuanin delete rawh ka tia a delete thei tawh lo a tih te phei phei chu a delete theih lutuk kha hei dawt chiang lutuk mai a sawi kha, chuvang chuan khata tang khan ngaihsan chu sawi loh ih ka lawm lo riau mai a ka ngaina lova awi. Ti mai ang Lalpan ka tawng ngai thiam se, mi tam tak rilru tina mi pui mah sela, mi tam tak pui mah sela a mipuina leh a felna zawng zawng kha ka tan chuan nawr reh vek ang a ni mai maw? A chhan chu mahni ngeiin kan tawn loh chuan an sawi dan hei lu sun te pawh lu kan sun ve loh chuan a sun lo chuan kan hrethiam lo an tih ang deuh khan ih tunah. Ai keimahni a victim a kan nih loh chuan kan hrethiam thin lo kha vang tho khan mi kan indem a kha mahni thihna chungchang ah te pawh engkim hi Pathian ruat a ni kan tih te pawh an lo hrethiam lo a, an ni kha ka va tawrhpui lo tihna ni loin ka tawrhpui em em a khang kha ka rilrua rawn lan ang kha ka sawi a kha kha ka rilrua rawn lan ang khan engkim hi Pathian remruat a ni a kohhran lian ber mai Presbyterian te pawh an pastor ten han mualpho pawp pawp a chuvang chuan Pathian ruat a nih kan han tih te kha mi dang tan a lo na ngawih ngawih ta i fa kha ah ih that ve se tih khawp kha tawngchhia khan rawn hmang leh ta teuh mai nih chu chuvang chuan hei awmdan thiam hi har ka til tuk amarawh chu. Vawinia ka hriat chhuah tak chu engkim hi Pathian kut a ni. Keimahni ah hian Pathian thlarau thianghlim chen chilhna a awm loh chuanin keimahni hian eng pawh hi a lo tih theih a ni. Sual rapthlak tawp khawk a kan ngei te pawh hi a lo tih theih tho a ni tih hi ka han ngaihtuah chiang leh thin a, ka hre chiang leh thin a ni. Chuvang chuan nitina Lalpa mite chuanin Pathian thlarau thianghlim hruaina leh awmpuina kan lo dil fo hi a lo pawimawh tak zet a ni tih kha keimah han a thar em em a. Hei sawi tur te chu awm teuh thin mahse la ka rawn lang khan ve bawk sia. Ka channel lo entute leh lo ngaithlatute zawng zawng pawh kha Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina in chan theuh theih nan duhsakna ka hlan chu a, chutiang ti thei tur pawh chuan nangmahni khan ṭan in lak a, eitir ko pawl a ten nitin ka thi ṭhin an tih ang khan keimahnia sual awm te sual bet te kan thih tir a ṭhatna ina kan nuna ah a ngam zel theihna turin ah nangmahni pawh kha hei Siam thar in awm theihna in thinlung lo thar se ka duh tak zet a ni tih kha kan sawi duh a ni a, hei kum 2025 kum kan hmang tan dawn chauh a, chutah chuan kan nun hi fimkhur pui a ngai, kan nun hi uluk uluk a ngai, nakinah ka van inchhir mang e a van pawi mang e tih a kan nuna kan rum lohna turin maw keimahnia Engtik lai pawh Pathian Thlarau Thianghlim hruaina a kan khah theihna turin nitin tawngtaina nen Lalpa i au theuh ang u tih khan hun tawp kan khar ange aw in zavaiin hun hman nuam vek u le.